chue ka sente tan sale daural ka pian puye renglal ro phumruk bung somsari le palina ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte buk an thlen chuan unaw mel hai hun ani to hiala chutia sanghal suma ngot pahnih ngot an hon thei chu an lom ve hle an han pu ngal zung zunga an ti thana ni in an thiam boka relo tia chuan an pu azo ta der mai a rep na turla thing fom sa an nga bok nen rap an siam bela an rep tur mai a ko chung le asa thalai atuang sa te chu an chhum ngek maya zanria metan an chan chung khan an nawa chuan alo chhum borbora an ti tia rolin anin ngai na lom bok nen anin fiam zuk zuk reng mai bok si avunga chuan ngoite thian pa kan kholhoi mi ai kha chuan mong kai upalal fanu chingi alum zok de ania han ti chuan do phunga chuan chuti mo awati zele zeldon vemole ti in anui hok khok mai anni thian hola chuan chingi chu an thian tha en tlata wang chuan mel thain fel le ma se ngai zong enin an en lei thei hlam lova chu wang chuan do phunga nen hian in soirem thei sen du pui hle ni zan rei tak thleng sa chu repin an mut mek chuan khuan masa a khuang to hialo me atuk zinga chuan tlem an han urle hleka do phunga naw chu an sarep te chu an ri bu hnai te chu an zuk sem tir zung zunga arona nang lain bom rang an kal lai laya tuk thuan bar kham chuan ha thlak tham lo tur chuan anin thei sem hlamin zang khai takin le taksa hadam tak chuan an kal ta hala cha chhun fa khun vela chuan an thleng ta der mai vunga te kholama kaltum an ni wang chuan an ri te po an pui man ta lo kha ni an ni po chuan an lo hre thiam ve hle tho mai in an thlen chuan pidoli te na chuan anin phurlut veka chuta anin semlia mishing tamjok po ni se chantam bik an du hlek lo do phunga te una chu tang kho ve viau ma se zat le zat chuan an hai then phoka lalsa tur an da le maya nuam ti vak lo chung chuan an phur ho ve tang nge vunga te la chuan pidole te chuan an ei seng chungin an ring lova an ni la in hon then an tum hek lo chu wang chuan an in sem top mai se ti kha an du dan ber ni zan lama chuan rola po apu zon te na ma aleng le to an sanghal sare po paipon sakve in achok ngala chuti lan chuan an ni ho chu zol buk lama an lo loi ve thunga vunga chuan thian pa do hei thian pa to na hi tunge mo kan rim puyang le tunge mel thadeu ten omem chu a han ti chuan do phunga chuan e khai om te rek mole keini mi chedai kilkara mi in kan rim ngam lo khon bolu pa fanu bong i omolom a han ti chuan chu nge chu irim tiang u khai a han ti ta ka chuan nula rim tur chuan anin zui chuak ta hala buang it in lam pan chuan an thok chuak hala an kom thlang atang po chuan thoma tha ham hlea in leng zong an mai lo hle ti zong beng nei tan chuan hriat lo chi rual ani om love do phunga chuan loilu a han dila in chung atang chuan omoi tak mai chuan e khai lo leng ro khai ti in a lo chhon wata ti chuan an ni ho po chu anin zui lut ve ta hala tlangwal ho po chuan an lo thlek na salom hlea vunga ten nula an rim ve te tat mai chu mak an tilek lek zok mai bongi chuan su vela la lo hlum mol pa chuan e khai udo ve te tat chu keini ina te ilo len ve te khia hei meilum lam te hi ron nai ula han ti chuan do phunga chan ngoite vot po kan te san la vet in midang lo thut na ba ka chuan thuin me eng po chuan a chhun phave meu lova ma se an mel mang om ero chu
alo muman thuak loma palian ve tak chu vunga an ti khani in a hria chu tlangwal mel thajile pian dik zia po alo mu ve to nge nge a mase nula lam angai ven ngai lo thu po a hre ve tho mai an khoa emo lalfanu emo a hung thalle ni a ring maya chu wang chuan be se na a en lem lo ani buang mel chu ton lenga po chuan me anga po chuan a fu le na hria chu tiang taka mel tha chu an khwa mai baka khodang atang po chuan an ron hel hu thu dit a ring hial ani mase a mel that mai pilama mi a han biak su khlek tante a hoi her tere rang chu adik vel thlaphian a hria a thin lung alung hal zar mai do phunga beng bula chuan awadu om tak ve mole du tho sam ani hot sole a han ti chuan do phunga chuan chu ti mo anti fo renga sin ni e bege seirun dung kan tiang chu mole lo ti ve in chu ti lai chuan udo I thian te chu entika nge honan tumdon aron ti chuan naktipa ani omasin male an chamre man tlatlo peka ti in alo chang ve a ani taka mi tha chu ko ani wagin do phunga te ang mi chatan chuan rim ve fo chi ni heklo le arim khat em ema trum ni chu atum wang reng pon lovin aleng ve to a biak po a biak khat ber pol ani hialo me in leng dang te po atuka lova tariak lu tur mai an ni lam wang chuan an trin ma lom le a chutia an trin tak do ka chuan meilum chu ron nai ve tang an ron nai ve tang nge a ton lenga chuan thut nai berin a fiam zau zawa ani la in chang fel fain anin benel ta thoya mi thafa nge zongin an lo za la tuk bik lo bok nen adu thu po asil ti der mai ami zia tang po chuan bong chuan mi tha chung ko tanga chor chok ani nge aring chata atuk lama leng le tur chuan a som kam thave bok nen an ho tur po tu sum hun thim thlengin aron thlawe a an ni do phung le vonga chuan an kal san de bok nen reiwak lo chu a toy khomong nge ya an fiam chak hle mai zol buk then ma chuan kha engtin ge inin biak fal thei chu ni vungan han ti chuan mai maya hetiang mi thale mel thai aruk takin a chhai tu an hai chamru fo zelasin an rim dol dola han be fal bik om lo hian anin dip ra le mai thina han ti chuan an lo ni dun hakaka zol buk an loi lu chuan orula po far zol mak pa ti taka meilum lo nung phuakin alo ti borbora hu thanga te po chu an hriat du an hre thokhat to hle na in mi kom zau deuh an la du wang chuan an la cham khomwanga chhun lama an thlen te na tul an thopui deuh reng chungin an hun ram changa chuan mi sham than an kom zela dol ki ma chuan tlangwa lam kom tam dewin hu thanga thongin patling le nutling lam a hru thunga ani na taka chuan an soi hre thin viau da in an lalte chung konon phung chu an eilovin an rowa em ti po an khomi ngai po pem chuak anom lek chuan thalavin an chuangai haulo ti thlengin an hret veka tuna mek chuan zo bom khwa chuan wa san la ve mekin an chapchar olen ma gaya mongkai lal pa khan chinchang hredu ni wa khan horan angai to hlein an hria atu ka ho tur chuan anin buat saita an thlen nu po hrilin a ui ve hlea la cham ve ri ulamole kan khwa anuam in tilem lo te po ani mana ma se min pu ina zong zonga kalom em ba panei ve talo zong chom dol tu nei lo chuan a boi thlak tak zar ni khwa hi han pem sandon le in khoima ke ni ang phei chuan kan thleng don chiang lo mai siamo in kholama pem ve de kan cha kan ya han ti chuan hu thanga te po chuan an khongai hle mai ngoi te khai hetiang reng zong in ni bik lawang in la zia om ve nge yang lungai reng su han ti chuan an thlen nu po a mel a lim ve ta dewa atu ka chuan ma ta ka chhuakin arang theyang bera
khua thlen tum chuan an kal tangar ngara vunga te po voin lam chu do phunga in bot saina hun ani dor wangin an ol don hlea tuk thuan chu rola pu zon ten an som tlata wang chuan an ei chuak ve a rola bik phei chu anina in ngat turin an be se hlea ma se thiante angaya wang chuan an thlen zan kha chu pidoli te na ain ngat ve thawa chumi nu tang kha chuan puzon te la mai ain suan ta thawa to ninga khan bongi puan ta irim tengu ati miaw wang chuan fere san vela chuan an chai chuak ta bongi te po ama chau chuan lo omin apa la lalin lama alenga anula vok chola turin leipuya a fe ve boka midang hovin lowatin an liam san vek bok nen ama in puan ta pa in anga ka vunga le do phunga tiren anan lu tham thama bongi po chuan lo chhon ve hal chatin a puan ta na bula chuan an han thua anin betlang del ve to bok nen anin benghal borbora do phunga chuan to dinga chu ngai tu om tura angai lo boka ilama ti tur anei nual bok nen ti te thian pawung ka em ta lai kha kalsan ngo chi ni heklo milo puite khaya han ti chuan ni te renge tero izuk zo thoi tiang tin an tho ta khala bongi chuan chutia in kaldai bikin mole ti in alo tong char via mase naktuka minzui atum tlat boxia chuwang chuan azo thoi ngai lom ti khan lo in komula mase minrel zui kherlo ulo a han ti chuan nui warwar chung chuan an kal ta hala an chua nu chuan to dinga chuan han thut nai savin ni zana ka mu rol che khan ka thin lunga i khat liam hala sen tin adu ziate a han sil hal mol mola a be se ai mai bongi chuan alo ngai poi mo in alo chu e kha ve hlea thil thui tak an soitleng hial mai anina taka chuan to ninga po nupui nei hun ani to ve rim sim boka bongila arwal puiten shaileng an oi ve deuh vek to bok nen nula mel tha soini si chu chen aleng po chu azak ru ve hle to ni ma se in leng nei der tur ma se pasalatana hanti tlak deuh an wangin chu tiang hola chuan an du thula an thil ngai der bok silo a kele ol der hlau mai ni chutia khon bol fa pa mewin adu thu saita ka chuan a thinlung anui ru warwara chu atum bi khaulo nilenga anin kom ta ka chuan perpo anje phial ta ve ang tlailama tol ninga ron ho mel reng alim e mai nap khon pachang mu an soyang mai ani vunga te po chuan a hlo cham haulo ti po an rin hriat the hiala zanlama po ama chu puin len a hre to haulo vunga khan khatia bongi te na chua san nu khan do phunga chu pui hlei thei ani bik lo wang chuan dai naya nang lain khoi le ni pai kong tur alo ta saka engtikange akal le thiang ti la hriat wani su pahni lai ata sak nge nge zanria kil hun takha chuan azo fel ver sha mani anni chung ko ta ni chuan vunga hi a poi poin an chung ko mun lai di ber lo tu ani lo thailo zong ani e atok zinga chuan chuak watin an khwa ban man ngai tum chuan an kal le ta ngal zong zonga vunga te chuak ta po chu an kal tuang le a ton linga chu inura rim chu I hlotling bok emo chu hunrem chang inei thaboka du to ka soina hunrem chang inei bok nen enge ian reng vunga chuan melrul pa chuan ti in han zota rola le do phunga chu an lo phur ngak mai ni don te take minan kam thot wat te khai I mel alim rulia ven ka ria an lo ti ve boka ton linga chuan a khai engte wal ka ang san lo a han ti te te chuta thupui phun deuh zok chuan taka chuan ka be se ai min lo chang tha phian maya a chin chena perpo ka ze ta kha a han ti chuan an nui ham hama chu palai ne na bo zui tur chi am ni ang a han ti chuan ni don rom ni ka tir thoyang chu alo ti ve boka an lim tlang nge mai
an kal chak boka khothim ma re chuan an khua po an thleng man hiala do phunga chu vunga tena en ngatin le moi po chuan alo lom thiam leya vunga fanu reng chungi po chu do phunga chuan lom kher mai kamu lo karin alo lian to hle mai tin apom de renga reng chungi po chuan alo la hre de ngani do ni adu ve mai boka chutia zanri an bar nu chuan zolbu kai tur chuan an chuak vele ta chumi zan chuan chingi an rim ve thunga do phunga ta chuan soirem venge an tum thunga ni zanri lama chuan hu thanga te pani po chu an ron khleng ve shama man mo thiak boka an chaw ve hle mai dol ki mati na chuan lut ngalin pu do ruma po tap ko ma alo thukhura an nu nen chuan ti sepin eng tika tak lo kho veng mo an ti lai mek chuan an be se ngam chialo an fa pa le o thanga chu an ron pet lu droya lo chiaw au thoin pu do ruma chuan e khai o ka be se ngam sia ri lo deuh chewa in ron kir le ma phian maya enge chan chin ni le in duangin in wat sa thei mek mo alo ti chuan dol ki ma chuan hu thanga chu mel chavin ani chu tapkila chuan ain son lut ta daya hu thanga chuan upazok ani na wang chuan soyangai ti shein o han then shak pa chuan ka han kam thot mai ang cheu khai ni e kongchin chang chu kalpel mai la an khua chu lian hlea mihring po an than hem na ro e veng mora mei thai ru na kan thenga anin la atlabal ve kher mai thlen du ka tang chuan khonduam tak ani lo mel lein kan ria ma se chu kan du tok mai lawa zolbuk kan kai do na thlen ni nu chuan kai lo mai turin min thlem ti tia kan lal fa pale koi ten an vor ne kang cheu an ti hial mai mani luka po kanin ngana nei chun kan vok pa chu anu puilom lok nan an ron kap thlom mi maya engma po soya omlo asat le minon hlevia tin asoi nge nge an dal chung kororel a thavak lo ni in min sil nge nge ni ti chuan zolbuk chu kan kai ta patling ho ti tia po chuan an kho anom lo ziate an pasal tha dewa piang chu an khom zela an thun hoi thei zel mai bok nen tuma pem chuak ngam ani lo ziate po an soi ru sep zela kein patling lam ka kom dewa nu ho po katiti pui de zela dol ki man tlangwal ho a kom zel poka kan thuria tamber chu lal sol tak le so sang na tak ti ani zel bai an khuwa tanga pem chuak ta reng tu ma damin an chuak fel thengai lo ti te chu thutlang lo na ni a han ti chuan pudo ruma chuan alo ni tek nek tak chu a an kholen dan po chu tenom takani chu male mani khwale tuite thil nei za saklo ni phei chuan an ten om hle don ni chu ti in alo ti ve a hu thanga po ril tram to nen a ho ta thoya atuka chuan pudo ruma chu an lal paina chuan zing fir taka kalin khon bol ho ron kalma chu vetlata amitir hu thanga ta thuron hon chu a hril tangak ngata a soi war thiam bok nen laldu me po a chang le a meng ona a chang le anu le nang thina a mel tangot po chuan pudo ruma chuan angai dan tur om a mu sak ve thei hial mai lalpa po chuan alo ni te dai ni mo ngoite khati hun lai khan uparo thura khan thil hret siang intin min nom la sangyan maya ami khol pa ngur ku kha atran tuk mai bok nen ama la ka khon bol jing apo kamirin berle ka thuron lak na ber ani boka athu kha kalo oi viu maya kalo ti swal le der ani chumole ngoite pudo engtia ma han lak chi ga madon le imi pui zong ka ngai hle don mai a ti in apoi thui main rem han ro te khai mani fanu duat lai chu tiang mi te sep ne da kalti zong ka ngai dan ani ta hlek lo mai sapui bua thon du tum ang lo ani in ka sia pudo ruma chuan engpo ni se lalpa
pasal tha te nen kan lo rem ro tanga kan ron kam thot le zok don chen dia khonge khon bol hu po an ron lang don to nge ti in a chuak ta zoka chumi tuk chuan vunga ta thian ho chu ni zan lama an ron thleng to ti a hre bok nen dol ki ma chu ko turin ro ran den an ni thian li baka pulai ora le hutanga te ren an thu khom la ya veng kel tila an ni boka tu kho khain an thom an hriat arin lo bok nen an ti ta lai la ya an lalpa kam chok te ka han rik chho puin an chai zui ta lai mai do phunga po ami khwal ber ani na in a phur berbera atang reng maya pulai ora chuan chutiang taka kan lalpa ber a in lam le ta kha chuan eng tia ti theivak ani lo wangin heti hian ti mai a thamai lo mo kan lalpa hian palai tirta sela ka fanu kharai ti na mo chuan lam siamin kan rem le ri la vet in tir mai sela a thamai lo mo ma se chu chuan kan lal fanu ming ati thang moi lo theidona adang thajok chuan lam siam dan tur in shambelem chu athale ti na chungin chu atha anti he na chungin asoyang khan ngur sang min chena aken tel theidona wangin chuan nam thajok han ngai to thalo mo do ruma chuan han tia vunga chuan thil thajok keni han soi phak awang lein ka ria ma se kandal ta chung ko mo ani in ka ria an du dan kha poimo ber mai an ming chiat na emo poni se an du dan kha thil kal dan tur ania keinin thulo thun ve ngotai chuan padawa khan lo ti puile mai sela athaber long mo keni ho chuan lal thu chu kan bo zui pui pe reng ombe ti in midang han soigena ria nam tak lova chuan vunga rop na chu an pom tlang ta deuh bera tlaila mai mo lalpa chu mu lo tum ta sela ti chu an thu da ni ta chumeni chuan vunga le ro la chu an dai wa ka to ninga chuan do phunga chu chingi arim pui thuka nangni pahni chu loin lom teu khai keini jong kan nok paleng an ti chuan an nui tlang ham mai tuk chuan bar khama chuan roran chuan in zui chuakin to ninga chuan chingi te in lampan chuan do phunga chu hruai thunga an chungte an lo chuak zo to bok nen ama chawin alo oma to ninga chuan e khai kha chingi voin lam engei ti tum an ti chuan chingi chuan engte chiama ti zai ka lo rel te chiam leidem ka thing da sa kala ang chu ka lo ti ve mai maya ma se lo leng zok ro khai ka kal lo mai ang an ti chuan do phunga chuan khaya chu tingota i thing phur tur thul ti chu ati china mole tiro ikile riang khai ti in a han toy khomong dewa chingi chu oi chu tin tingot te su khai chu tin ni le local ve mai teu khai mani chawa ka lai chuan anuam dai zokalom a han ti chuan do phunga chuan a khai i kalpui chak tak po kan ni hmel lo hi mo i lo ho huna kan ron leng zok nga ati lai chuan ngur sangi aron lang lol maya ton dinga ta thian do chu aron khlek do na samai do phunga chu avoi khat mo na ni in tunge tila ala hret ngai lo ani ba ka khoilam mi nge ti hrelo chuan kuton thian chingi in rim don em li ti in a han zot ngal wara ton linga chuan hei thian padaw nen rim kan tumbe ka kan tia ti khan lo lek ro thing ka va phurlok nge ati ni chumbole a han ti chuan chingi chuan aron chum ak aka anin po hle ni ti po do phunga chuan a hre thiam ve hle mai kuton hei i thian pa em ni khoilam lal chiliak nge ni han ti chuan ani hi thian pa vunga thir ani hi azara ke po a thian kan i ve mai kan chaklok khwa farzol khwa ni hi tin an thian pa dawa hi kan lal fanu mel tha ngur sang ni hi tinghal zatin do phunga po chuan kalorin zon dik chatani chu thian pa vunga chu awan nei don ve a han ti ve zata ngur sang chuan oi chutin min fiam mai bik te su khai khonge an ni chun oma a han ti chuan do phunga chuan ruara nen
kan dai vak do ne an tia ni om khamo alo ti ve zata thian ching eng mo ti tuma ti in a han zot ve hala eng ti tum lo ve mania omreng ai chuan tu thing da sa kavala lok don em niang kalo ti mole nang eng ti zai ngai rel don lo ti ve zatin eng zai chatma ka rel lo ve I om don chuan kalo le ang chu ka ti deuh mole ti in thutna han remin thupot hlom teu khai chingi chuan lo ti ve in an thuta hloma chingi thing phur tum po chu phur ta bik lo chuan eng amo soin an lim le chuti lai chuan to linga chuan ngur sang ipa hian ipasal tur chung chang a soipui to chem tin a han bel chawa ngur sang chuan soipui vak lo trum khat kha chu kanu bula ka sei to in du na chuan min ti ro atam thiang bera kam atam thiang ber kaman te hi terula aran angleka shal tur kan ya lom ma se kalau lim lova kanun alo toy ta deu ni point in lim na tur ani chuan ke chon ang kim kapom vek mai ka ti a han ti chuan ton linga chuan ani mo chu tiang taka I hril chian chuan a thalom ni ei pa point arilu takin thul adoni in ka hria ka hril ruang che zo bom kho ve en thi thlai turin mi athira an kho chan chin le an lal chung ko mi zia po a thalo khop mai chan chin tha chiang lova kaltir mai che kha tha atile che lo ni om takani in chung chang a hian khon bolu pa in rol thuk rewan oma chuwang chuan upa ho hriat avin thil akal pui ta ni nang ni po in lo in sum kar deuh anga yang a han ti chuan ngur sangi po a mera lim ve hlea chingi nen chuan anin kwa deuh reng to mai hriat chian le zol chak si ma se chu bak chu hril thadu bok si lo nen ti khan eng ma hrilawngin lo om top mai ro a huna chuan kala hril don tho tho chewlom a han ti chuan an ni po chuan engma an zot zui du tabik lova vongale rola ram kal po chuan sakhi an ron hon hlawa sakhi chek zong an hop le ngei do ne vonga bang mai po sakhi lungat phei chu so ma chuang le der to mai aro pui tur ber ro lalpa banglai moin atar seu bum maya reng chungi chu ngur sangin an chuan nufa an ni hote ti mai tur hian anin omonin ngur sangi po reng chungi tel lo chuan kim lo liau hian ain se to ve hian mai vonga fang shim shim ni bik po ni lovin mei chano pang chuan a thin lunga mun a changlian to hle ni pudo ro po chuan tlai lama chuan lalpa chu moram chan be se rong reng tak chuan lalin bula chuan ate kwal deuh renga chutia chuan lam fasha te zonga ate kwal fen hu chuan lalno thing seng tur chu lo mo fu hlavin avapan nai thoya lalnu heile kan thuka lai chung changa khan lalpa han biak fal the cha kom hlea eng tiarem chang han son chiga ni ang tiro ka hre thiam lo hle maya nagin rem ron ruat te khaya ti chuan lalnu po chu a han ngoi deuh wangwanga rem tu dan ka va thiam bik lo ve ngoi te nangma ngein han rot mai la a tha jok nge han ti chuan dawru ma chuan ani chuan lalpa hne la khan ka mu du thu han hril tara kota hian lo chuak ve mai sela han ti chuan thil ti om ni lo viak ma se han ti vak ngai na hrabi khak lo le lalnu po chu thing pom ton chung chuan in chung lama chuan alut ve ta nak naka ole kha zong kha tun tumata na bung som sari palina kan ron da theite chu ani vele ta e